Pasaltha Hrangchhunga Bung na ziak tu le achiar tu laldin tluanga Hrangchhunga chu lo tongin tongkam tha hi nangni lal in phua chop mai hian in hre thiam phami anange kan mi du chu min pe don nge ilu hi ka hon don ti le achem chu anor na zual so maya lian savunga chu ameng rang na sahle maya a upa te hola chu silai ko morin an lam ahoi rengani ti an hria da wang chuan che chuak ngam reng anom lo chutia lal in chunga thom alo ma wang chuan bung hun tlangwal te chuan an man ro nei ang te chu lo chu in lal in chu an lo hual man vek maya an Pasaltha thang nu na chu ring taka lo awin kan lal le upa te hokha kut in thak ngamani chuan han thak chin te u damin in chuak khok lawang ti riang chu lalin hi silai ne na hual vek ani to dam in du ani chuan in man roken kha da in lalin chunga tang khan lo chuak ro u ti in aron outeng ta tuar mai le chutia an Pasaltha o an hriat chuan lian savunga chu alo por thar le hle maya atu falu bok nge mo ini a kalal in chunga kutte mi han thak ngam vei chu le thang lu lal lian savunga hi kut thak apoi zia I hredon khop mai alati cher maya Hrangchhunga chuan in pek atum lavin pon lamatanga an vauna te chu hrevelo ni om tak chuan valupa ro lura lam chu hoin kuro an upatlak lo tak te hi an kut nung khirin I han phuar vek teng u pon lamami te kha in chung an lo lu nan veng bok ula lo lu lui tum an omani chuan in thalfang kha ren reng su ang cheu a han tia valupa ro lura chuan rap kila nang in rep chu pot chuak zokin a hlai ngal mol maya a hlai thla ka piang te chu tuya chia hu in lian savunga le a upa te ho chu an phuar ngal mol maya Hrangchhunga thian te chuan an din hun chu thalo hle in an hria a engtia che than lak zel tur nge ti hrelo chuan Hrangchhunga chu an en ringot maya valupa ro lura chuan Hrangchhunga bi run chung chuan kanaw hei buaina kan tokin hual be in kan nom ania engtia che than lak zel nge mo I han tum le angai na hriat lo mel zet chuan a han tia chuti lai chuan lalngur silai chu apuak thor maya pon lei chara tlathum dot le na tur te vong ri chu a in rual ngala lalngur chuan in chung lama lo lu tum in omani chuan in thian pa chandang kha in chan turani ti hriang cheu o ki hriam hrai chuan a han ti zui ngala Hrangchhunga chu lo tongin khaile heng kan mi hren te ho hi silayatin chung khan lu ka biang lama son I han kalpui tiang u khai ti le lian savunga chu tham kang lopin lal in lu ka lam chu apan pui ta hriau mai le Hrangchhunga chet dan anan mu chuan du than tur om chuang hal hek lo le upa ho chu an lalpa lian savunga din na chuan silayatin chung chuan an ron nor phei ve ngala Hrangchhunga chu lo tong chuak ngalin in lal le upa te ho hi an thi indu ani chuan in silai kha han met per ta chengun mi in ring lo lai run ngam tok le ka lal huai sen in nei hi zak ngoi te u tongkam tha po khe thiam lo lal hi lu sei rama hian lal tlak po an ni nek love in silai kha in da thadon nge in lal le upa te ho lu hi to lai chara khan karon lir thadon ti in lal in silai ne na lo hual tu te chu avau ta cher mai thang nu na le a ho te chuan chung an lalpa le upa te hreng bet tu chu han ka ngal mai chu du viau ma se chung Pasaltha rual ho chuan an lal le upa te chu in phen nan an mang tlat mai si a an silai muleng chuan an lal le upa te chu afu tel ngei don ani ti hria in silai han me pher chu ti chia an ngai lova an Pasaltha thang nu na lo tong chuak ngai chang chuan an Pasaltha lam chu an mel hrek maya Bung hun Pasaltha thang nu na po chu chet vak ngai na hrelo chuan a in ngai tu buai hle maya chung an mi ma chon mek te mela chuan lal le upa te chu kut thak an hre don lo ti chu amu chiang hle mai Hrangchhunga bok chu lo tong le in beng a chet nge ka thu soi kha in hre thiam lo jok
kut thla kher cheu hi kan du lova in silai kha leya khan da thla in thate te in min han kaltir mai te u in lalpa lian savunga hian kan mi du lalni pui min pek ma chu heng in lal le upa te ho hi kan lalpa savunga kuta an om don ani kan kong lo dal ngam in omani chuan lo che chuak mai te u ti le lian savunga le upa te chu kalpui mai chu a han tuma bung hun Pasaltha thangnu na chu lo tongin kan hriam hrei chu kan da anga ma se khatingot kha chuan kan lal le upa te ho kha I kalpui thei lingot lovang rem in siam pui cheu ka du ani in zinga khan mal le mala in beya min chongam in omem mi padik tak in omani chuan in chempui phorin lo pen chuak ula I lo in beyang miang a chak zoka katang ani chuan kan lal le upa te kha in chhuat zale nanga a chan che zoka katang ani ile kan lal le upa te chu in kalpui mai don nia karem siam na hi min pompui thei Pasaltha in omem ti in aron aw lo maya bung hun Pasaltha thangnu na hi Pasaltha huai sen ton hriat nga tak ani a ralu som lai lo khai to in bung hun khomi pui te po hian ra le sa sang laka an muan pui em kha ani a tuna po hian an lal le upa te tan po hian tandal rei mai hi a hre lo hle maya Hrangchhunga chuan valupa rolura chu mit mei zawin valupa rolura po chuan Hrangchhunga mit mei chu hrethiam ti hriat tak chuan alu chu alo bungau ngawa Hrangchhunga chu lo tong chuakin I rem siam na chu kapome ma se heti zok hian iti te ang in lal le upa te hi kan midu te an ni lova kan midu lalni pui hi he in beina a chak zoka katang ani chuan kan kuta min hlan turani a chan che zoka kat lo tang ani le heng in lal le upa te hi ka thian te ho hian kutan thlak lawang ti hi in rem siam nan I mang zok te ang khai a han ti a Pasaltha thangnu nga chuan ama alo chou tu tlangwal la no pang tak mai chu a hu phur lovin alo nui so hle maya a che zo ka tan in ring lo zet chuan I rem siam nang ang chu kapom thlape he kan in mal beina hian I thian te ho hian ten om man lo chu lo ram ka be se an tile ngata lalmuala chuan Pasaltha pani te chu anin ve chu ani chho tareng mai an tong chu a ring lo dun viau nangin mi pui thom dai dukkara chuan hriat anuam viau mai Hrangchhunga chuan midang in rol anomin in malbe kan ni nang le nge tan pui tu tur som bel idu zok akhing pui mita en run chung chuan a han tia an thom chu dana tang chuan an phim khur dun hle ti chu mi pui lo mu tu te chuan an hremaya atunge ding changzo kang ti rin thiam harsa anti hle mai thangnu na chuan ama chon mek Pasaltha chu achet lak dana chuan tumdanga mi a be thin te nen chuan mel le kumlama lano pangviu ma se ani nang don lo ti chu aman thiamin chet sual tum lo tak chuan a phim khur theu hle maya Hrangchhunga mita en zok pa chuan rang taka Hrangchhunga lamatlan phei chu rual ngal zok maya Hrangchhunga po chuan thangnu na tan lamit meng tal ral an mu chuan a milulak chem chu lo vai chuak fu in thir le thir in khakri chu aziau tok mai muang changa in siam rem le ve in anin mel ding le ngar hle mai tai tlai ni tlapil turin atir chua ni mai tur thlifim lo thowot rai chuan July lal mual le abul vela bathar te chu ron chem heu maya mi pui thom dai dukkara chuan July bo ruak chu atang tha el hle mai thuak phim manga in beite pani chu in tiam rual ang mayat lan dok le zukin an chem ken lai chu an vai chuak dun le fu maya Hrangchhunga dar veilam chu chem hriam lamin a hru tani ti hriat tak mai chuan thisen tharlam tak mai chu alo luang chuak ngalin anung zang lama chuan adir thazai zai maya thangnu ne ro hliam nei lovin muang cha nga in siam rem le in Hrangchhunga chu mit meng thi zet chuan amel ngur maya
Hrangchhunga chuan adar hliam atanga thisin anung zang lo zul thazat zat tu chu ngai tu man ani lo ti hria in amilak chem chu ahum thasau sau maya thang nu na lama ranglu tuka tlan phei thutin thang nu na bul a thleng trep tia chuan leichar laia lum phei zokin a chem chu awai thlok chho fuwa mai a chem vai chua chu a thlon lowani ti hriat tak chuan ti sa ri chok le ru tliak ri rop chu chulai mual re rui kara chuan a hriat hle maya thang nu na chu nung lama paidor pa chuan thing thirop maya amol pui ru lo pir chuak vu mai le amal pui wang zonga azat vedon chem hriamina a na chu akut pani adom betin akhur dar mai Hrangchhunga chuan lo nai phein khai a thoda che a mor bok ma a khatia Pasaltha itluk mai ten kan hna kan zo theinang le o thum zoi rui chuan a han tia thang nu na chu okhur dar lo tongin kan he lo che ani ana tur rei lo zongin ka ngonga hian han bung mok mai te kan in tiam na ang khan imidu lalni pui kha ikuta ka hlan theidon tlat lo mai chewa ka in tiam na ka hlen theidon lo awang hian Pasaltha bum mang ti in ka chanchin hi min lo soisak lo hra mang che in midu lalni pui chu thanglu lal ho tu pa lal ruman nimin lama khan khantlang lama a hruai nga lani iti tur chu hantivat te le ti in amai mching zui nga la Hrangchhunga chuan ami be chu Pasaltha dik tak ani ti chu a hrechiang hle maya lalni pui hi an kuta a om to lo ani ti a hriat chuan a thin a rimin chu Pasaltha tlom to ngong taka chuan han vai bun mok mai chu a chak hle maya ma se mi tlom to nu kut than thak zui hi ano pan lai atanga ati ngai lo thil ani awangin le lalni pui om na tal a hril awang chuan khongai na min dil lo ma la kanun don che ani ma se hei hi hriang che thil dik lo ti tuma in lal le upa te ruam man na siam hi Pasaltha ini na ang hian dolet ngam thi nang che ti in akal san nga la Hrangchhunga thi thian te le mi pui an ma ni lo thi thup te chuan an thil mu chu mak an ti le maya chu tlang wal la lo pang tak main a mel ma pa nun zu'a alu la lawa akal san chu mak an ti in Hrangchhunga chu aruk tak chuan an ngai sang hlom hle maya lallu ka pui sang lai tang chuan zaka pa chu lo aw chuak thotin thian pa i hnung lam kha en ro ati tuar mai Hrangchhunga po chu vir zokin amilulak chem chu awai chuak ngal fuwa maya thang nu na chuan chutia akhing pui pa in anun azua chu lom ta ka ruangin tloma chuan ala hle maya chutia Hrangchhungan akal san chia kha athanei zong som khomin a chem manga in holding in Hrangchhunga chu alo bo phei zok kha alo ni a Hrangchhunga chem vai chuan thang nu na chem ma ngong zo na ron tle phei zuai chu a deng tek sok maya a vai tu thapek chu anabok aniang Hrangchhunga chu ranglutuk maya lo vir phei le zokin bung hun Pasaltha thang nu na lu le ataksa in zom to lo tal khur char ma a chuan ading kak ha mai kalau ngai sang ruman viau chia pial ra la zong karong ibol ngai ngei don ta ani kha zoi sapa ti chung chuan akal san zui nga la thin rim mit meng la re lo ti hria taka lal le upa te om na lam mel chho pa chuan min ma chon ngam tur Pasaltha ila nei chuan han tir chuak ro khai chu ti ni lo zongin idu emo du lo emo mi in ring lo lai be thin lal ten nom tak ini na zia hi thaire sak che in i Pasaltha chan nang hi i chan turani ti hriang che ilal tul zola lubunga itlu khuna me chuan dam pui Pasaltha dum lenga fui por kwal mai hian i om le to hau lawang le Hrangchhunga chuan alaron ti cher mai Pasaltha huai sen a in nga na ber khwal kai hat khopa thang that thei tu Hrangchhunga thin rim mit meng a han muzet chu lian savunga chuan a hlau hle ani ti hriat tak chuan a sai dar maya
tlangwal rual te chu chet chua chak viau ma se an lalpa le upa te ho nun na der thon zia an mu chuan che than lak na chi ya an ngai lo hle boxi lian savunga chu okhur dar tara lo tong chuakin ngai dam dil na thu chu hre mel zet chuan alo soi chuaka e khai keile ka khomi pui te hi min han ngai dam hra te u kan ngam lo chala chil kan lo nom ma sa hi kan ti sual tak zetani he boina hi dam pui Pasaltha dum lengan in lalpa savunga lu min pe ka tiama wanga lo in tran ani a chuwa chapa khantlang thut tu thanglu lal ho tu pa lal hlu man lal ni pui le adar buthum in thleng puya min som rengsi a hetiang boina hi alo chuak ani lal ni pui la chu khamini kon pui kan run ni la khan lal hlu ma chuan khantlang lama a hruai ngal dai mai boxi nen ka ko thlangwal rualte don manga fui porin tiang hian ka che tir tamayani tuna hian ka thil ti sual lian tak hian mimanta ani hi ka ko tlangwal rualte u in lal ni tlak po hi kanilove ka thil lo ti suala hian ka in chhir tak zetani a han tia khomi pui lo pung khom te chuan an lal pa thu soi an riat chuan mak an ti hle maya kon pui an run chan an riat dan te nen chuan a in ang talo hle mai mi pui rinuai nuai kara chuan valupa ro lura ho te chu in beronin engtia han chet zel chi nge ni don ti chu an bang bo tlang hle maya lalngu ra chuan thu lo soin kan boina chu a thu ani thu thum hle mai a thil ti sual tu berla ma ni thil ti suala in manin a in chhir hle mai bok nen tiang hian ngai dan kalo neya min trom pui theilo ni pon ka hnial lek lawang cheu ti in ngai dan chu alo soi chuaka lal lian savunga hi athil lo ti suala kan ngai dam sang ber kan lan tirnan silai fung thum le lal ni pui man atel dar buthum chu hon sak tamai ila kon pui kan lu huna chet lak le zel dan tur chu lalpa sai lo hova ngai tu mai hi athalo mo alo ti a ka soyang khan ruam man na dang thazok te po a omani chuan ka thlop thei rengania a han ti le a pasal tharual ho chuan tha an lo ti puin lian sai lo chu kuthan thlak mai du viau ma se athil tia in chhirna le ngai dam adil na chu pom sakin lalngu ra ruam man na ang chuan kal antum ta a valupa rolura chuan an ruam man na chu lal le upa ho te chu a han hrila lian savunga chuan chung pasal tharual ho chuan anun na anzu sak don ani ti a hriat chuan mitui khap per sak chung chuan lom thu a han soya tlang au pa ni ngei tura chu tir ngalin ama ngai dam na atana an phut chu an lo chop chuak ngal soka valupa rolura bok chu lo tong le in ti hian a zan hian in khuwa hi kan chua san le ngal mai dona in kho buaina hian upa te ho khan thuzai zap ula khonuam tak din tumang cheu a han tia silai fungthum le dar buthum chu la in kon puilam chu mei chernen a zan chuan an pan le ta a bung riak na kan lo cher zo le ta a marang thayang berin bung kuana ngai thak le kan tum don nia ngai thatu zong te in va in hun pan nuam ule